Thawnthu kan ngaihthlak hmain ngenna tawi te han sawi lawk ka duh a. Video kara fakna lo kal te, a zawng a za nih loh pawhin khawngaih taka min lo en sak hram hram tur leh min lo nghah sak hram hram turin ka han ngen cheu a. Heng fakna kal tlang hian kut hah man tlem te kan lo hlawh ve theih avangin theihtawp chhuahin in tan kan rawn inbuatsaih ve thin a ni tih hriain min duhsak a. Ka tan in hun hlu tak te min lo pe thin turin ka han ngen nawn leh cheu a. Thil dang pawh buaipui hman lovin in tan thawnthu rawn chawp chhuah tum hian kan tul ve hle thin a ni tih min lo hriat sak a. Thawnthu bengfah tak tak kan neih chhunzawm zel theih nan in mi tawiawmna ka rawn ngen tak meuh a ni e. Zochhum pasal tha Khualkaia, ziaktu Laltena Khiangte, Bungsawm leh parukna. Bakngaw thil thleng chuan khawhnihte boruak chu a then hrang hlawk niin a lang a. Zochhum tlangval ten an upa min fapa Roliana lu an chan a, hmelmate zah ngaihna avangin an nun an la chelh hram hram ni berin a lang a. Ngui nghiaiin hmelmate hmai eng reng pawh an melh ngam hek lo. Zuang hmun lam erawh chu an beisei loh lam atanga hlawhtlinna ropui tak an chan avanga hlimna leh phurna bak an hmel a lang lova. An tlangval chhuak tirte zingah pawh a thei ber pawl Pasaltha Mangthanga fapa Chungliana'n Ral lu han khai ta mai nen, an boruak chhai a sang kher mai le. Zochhum tlangval te chuan Roliana ruang chu hlawmin zawn mai theih turin hlang an dah a. Chungliana tukthuan bar zo chuan he midawi zeppa lu hian sah lam a mawi ngei ang. A taksa kha hmuh tlak lova ka chan darh vek hma hian liampui vat rawh u a rawn ti char char mai a. Engmah sawi zui ngam tawh lovin Lal fapa Thangpuia ho chuan an liam zui ve ta a. Lal fapa Hauliana te chuan hlawhtling hi an han inti khawp mai a. Midang reng reng pawh chuan an pasal tha huaisenna leh remhriat zia chu hahipin an sawi bawk a. Sa an ngah tawk bawk nen Zuang hmun lam pan turin an inpuahchah ve ta nghal a. An buk an va thlen leh chuan Lal fapa Thangpuia chuan kan kal hma bak a la thui tham sia, zanriah kan bar tawh lo nen. Chaw chhumin inhnawh puar ve phawt ila a tha ang. Pumruaka kan kal tlang zawngin kan chau lutuk palh ange a han ti a. Tumah tawng zai that thei pawh an awm lo va, ngui nghiaiin thim thut thutah an khaw kawt chhuah chu an inzawn thleng ve leh ta hlawl mai a. Lal fapa chuan zualkawah tlangval pahnih tirin lungdawhah chuan an lo khawmuang a. Rilru bulbal pawh an nei lova hun hmang nileng zo chhum Lalpa leh A khua leh tui te chu boruak rit zet chuan a rawn tlak buak leh ta si a le. Upa Challuaia ngat phei chu a chhia leh tha hriatna in a hran san a ni ange tih tur khawp hian a fapa ruang chu a ṭah khum nasa a. A tan chuan a chahna zo zai hi a nasa bawk a, a mawh bik awm lo ve. Lu pawh nei lova a fapa an rawn zawn lut mai chu pa tan zawng tawrh loh chi rual a ni lo ve reng a. A pawi ber erawh chu amah thlamuanna tawiawmtu Zochhum mipui tam ber chuan thinlung dang an pu tlat chu a ni. Upa Challuaia thinlung tina zualtu a inchhuanna ber pakhat Lalchhungkua nena an inkungkaihna bul ber a han chan ta chu a inlekkhum leh a tawngkhum thin te chuan thinlungin an tawrhpui thei lo tlat a ni. A thih danin a zir lo bawk nen, tlangval ten a zan a zanin thlan an lai nghal rum rum a, an inpeih ve leh an phum zui nghal mai dawn a ni. Upa Challuaia chuan mawhpuh tur a zawng ruai ruai a, an buaina bul ber lah a fapa a ni miau si. Chuti chung pawhin midang dam a rawn kir ho te chu lawmpui a hnekin a haw rum tawh zawk a. A suangtuahna ah chuan an lal fapa meuh pawh a lu tan sak ve a chak zek zek zawk a ni. Roliana ruang rawn thleng sar hu a reh deuh hnu chuan lal fapa leh a thiante chu lal inah kal khawmin lal leh upa te hmaah an chanchin chu an han sawi a. Mahni inthiam lohna lian tak nen an channa nasa tak ngaihtuah chungin hmelma laka an thangtlawm lutuk chuan a vawn a ve kher mai. Upa Challuaia ṭah hla lain mei a nei thuiin mi a kher na bawk si. Upa Sialmana'n boruak dang a lo nei nen, khaw mipui ho boruak a dang bawk nen, Lalzahmuaka pawhin rilru mumal a nei thei hek lo va. Hetiang em em a boruak rit leh harsa hi an tawng ngai ang tih pawh an ring bik lo tak a le. Lalzahmuaka rilru bul bal nei thei lo chu inkhur khungah ram tang a, a upa te tak ngial pawh a hmu duh si lo. Hetiang dinhmuna a hnuk luttu ber a zu bel chu thlah phal lovin a kuah ta reng zawk a. Mipui lam pawhin tih tur leh tih lo tur an hre bik hek lo. Upa Challuaia te khawhar tak ngial pawh lenpui lova Lalpa inkhur khung tlat mai chuan Upa Challuaia chu rilru chhe leh zual a put tir ve mek bawk a. Eng thlarau sualin nge he khua hi awp a? Chuti em em a harsat leh buaina, chhiatna leh khakna in bu a khuar tak mai ni tih tur khawpin an buai zo ta. Pa tam tak zampui pa inah an lut chhuak a, an buaina hi chemsen nena vai kian mai duh pawh an tam tulh tulhin a lang. Pasaltha Zamana te in chu chen beh deuh ten mang an thu an thlenna ber a ni ve thung a. Ani hi hliam in tibuai lo ni ngat se chuan a chempui lekin a pen chhuak duh hial ta ve ang. An hma lawkah buh lu chu tulin a rawn nang dawn tih a han ngaihtuah phei chuan rilru hah luat vangin a rum tak meuh a ni. Heng zawng zawng hi thil dang aia mahni chauh in ngaihtuahna rilru hniam tak avanga lo awm nia hriat avangin an lalpa ber pawh zuah lova a chempui hmang a. Vai en duak duak mai chu a thil chak ber a ni. Khuala te thian ho chu awm ni ngat se chuan hmanrua hmang duh hial ang e tih tur hi ni a. Zochhum khawtlang chuan boruak hahthlak zetin chhun an hmang liam a, khaw rawn thimin a rawn belh chhah a. Hringfate dan rual lovin ni thar a rawn her chhuak leh a, chu pawh chuan thil danglam teh vak a rawn her chhuah pui chuang lo. Hlim thawm a reh a, phurna a chuai a, Tih theih reng nei lo anga hun an hman lai mekin Hruipui ngaw ah thung chuan khuala zuk chalka chu hlim takin an chan a. Chu salu ropui zet chu hahip a fak an tawp thei lo a ni ber. Fehre san velah chuan an inpeih ve leh ta mai a. Khuala chuan ka silai hi a awl ta. Kei ka ni inti chin chuan chengrang chawiin ramdaiah in vahpui dawn nia, nui var chung hian a han ti a. An ute ho pawh chuan fiamthuin an han chhaih zui nak nak a, nui sang hian, Salu ropui tak hawn bak a liam a, zawn leh chuang tur a awm thei tawh chuang hleinem tiin a thiante tan a hun tha siamsak tum tih hriat takin a han ti a. Lianlula chuan, Kei pawh sahrang lu ka nei tawh a, chengrang chawia sapel ka mamawh tawh lo a rawn ti ve a. Val upa lai ve ta chuan khuala te thian ho rilru put hmang chu a hre hnem tawlh tawlh a, a rilru an hneh tawlh tawlh a, anmahni kai hruaitu Rala pa a dah san phah leh zual hle. Khuala silai Ralan a belh chian that that lai chuan rilru in a zuam angin ka tha hian a tlin ta lo a ni e. Ruala, ka silai hi kan haw hma zawng i chan a ni ta, Val upa chuan a han ti ve a. Ruala hmela lawmna nasa tak chu chhiar hmaih rual a ni lo. Phur takin Rala te ho zawng chu an tei chhuak leh ta a. Val upa chuan khuala salu chu uluk zeta khelin, Hei zet hi chuan mahni in mawi thei sela a va duhawm em a rawn ti chhuak a. Val upa in salu a ngaih ropui sak em avangin khuala pawh a lawm leh zual hle a. Sarep vil pahin a ngal ruh chang lai chu dawhkil atan Lianlula nen an suih hauh hauh reng a. Valupa chuan, Nula pawh la rim ngam hlei lovin tu tan nge maw in han uluk ve viau ni tak le aw a han ti a. Lianlula chuan, E, ka nu tan mawle rang zet hian a lo ti a. Fiamthu nen, Valupa pawh a titi tui khawp mai a. Nula rim chanchin te sawiin ni pawh an tum tawi hneh hle. Sa an ngah ta deuh bawk nen, zanriah eikham leng lian hun vel atang chuan an buk chu sapuiin a rawn vel ta tlat mai a. Val upa chuan sapui hian a na zawngin min tibuai tak tak ngai mang lo a nia, menah thlak daih mai tur a han ti a. Khuala sakei huatna thinlung erawh a rawn tho leh nghal at tawh a, a mitmeng atang chuan a thiante pawhin an hai hauh lo. Mahse, an hruaitu pa berin ngai pawimawh lo tura a ti avang chuan engmah phei chu an sawi chhuak rih lo va. Sapui lah chuan a hnaih reng tih hriat tak hian an chak leh thlang lamah te chuan thawm a rawn chhuah leh thin a. Nakin deuhah chuan a thianpa khualan rilru dang a pu thei meuh lo tih a hmu chiangin a tuar ta bik lo va ni ang chu. Rala chuan meichher an puah sa chu meipuiah hawlh lutin. A rawn kai ta maw tihah chuan sapui thawm rawn neihna khung zak tur a hla atangin an buk hel tumin a pen chhuak nghal ta hmiah mai le. A u te leh val upa ngei pawh chuan a hlauhawm zian chiang bawk nen an han khap nghal nak nak a. Beng nei lo ni mai awm hian a ke pen reng a muan phah lo. Lianlula chuan a fei chuh tharin ral a hnung chu a han dawl nghal zat bawk a. Khuala chu a lo khi suk duh chauh a. An ute ho chuan an silai chu inbuk tualah inring takin an mit an lian kual ta ruai hlawm a. Rala te meichher chu an hmu phak zel bawk a. Thinphu dep depin val upa pawh chuan anmahni hnaih lamah kal kual ve zelin a chengrang chu a zak zeh nghet salh salh a. Eng em ti lo chuan an han kal kual ta pap mai a. A naute hmel atang chuan an dawh thei tawh dawn lo tih a chiang bawk nen. Heti pawha min kiansan lo a nih ngat chuan hriam pawh lek ila a cho chhuah a ni tawh ang val upa chuan a han ti rum ta al mai a. A mit sir chuan khuala hmelah phurna rawn de chhuak sar pawh chu a hmuh hmaih lo chiang khawp mai. A ni reng a, ani chuan rawn lang leh se, a pa pu ba lak a chak tak zet a ni a. Sapui hlauhna in a thinlungah hmun a chang ve lo hrim hrim a ni. Zan rei deuh tak thlengah sarep an ur hnu pawh chuan sapui thawm hriat tur a rawn awm leh ta mai lo va. Khuala chuan uluk zeta bengchhi in a ngaihven reng a. Rannung thawm ri rek leh hnahthel ro tla ri thleng chuan engmah hmaih lo vang e tih mai tur hi a ni a. Mahse, chung bak chu khau cher leh lei hrik hram ri cher cher te mai lo chu thawm danglam hriat tur a awm ta lo. Val upa chuan, Kan sarep chu seng leh tawh phawt ila, dam takin kan tho em ang a, naktuk lamah pawh kan chhunzawm leh mai tur lah ni. Kan beng tawia pawh a rawn thawm leh ngam tawh kher lo vang. Upa in sapui hian ram bial chin an nei ngai an ti a. A thawm kan hriat bak kha chu a dang heng lai hnai maiah chuan a awm lo vang a. Kan pasal tha te zarah thinthi in kan mu thei ngei ang a han ti a, mut zai an rel ta a. Khuala mutui lai chuan mumang danglam tak mai a nei leh ta tlat mai. A mumang chu a chiang em em mai lehnghal a. A mumangah chuan lui kam dai nuam takah hian a lo awm a, a thlang deuh lungpui chungah hian hmeichhe pakhat hi che lo chang loin a lo thu reng mai a. Mak ti zeta thlir reng lai chuan a lam a rawn hawi a, a hmel chu a tha in a mawi hle hian a hria a. Hmel tha tak nia hriat lai erawh chuan a hmel awmze chiang tak erawh a hmu thei hauh si lo va. Chuti chung chuan lungngai tak ni hian a zuk hre thei lawi si. A rawn en ve reng a hriat lai chuan a lam panin amah zawk chu a lo pen mek a. Chu hmeichhe bula zuk thlen chuan a rimtui tak lo nam chek leh a inthuamna te chu mak ti takin a thlek kual nasa mai a. Chutiang reng reng chu a la hmu ngai tlat lo a ni. An hmeichhia te inthuam dan ang a ni loh mai bakah a sam te chu a dum ve hauh lo mai bawk a. Ngawi reng a dinchilh hnu chuan engin nge ti lungngai che a a han ti chhuak ta sap a. Chutah chiang fe hian a rawn melh ta kal mai a, ama rual awm lek ni hian a hre mai a. A zawhna chu chhan tum awm pawh hian a lang lo va, tawng lova a rawn melh reng avang chuan a tawng thei lo em ni ang aw a ti rilru vang vang a. Khuala bawk chuan kawng i bo em ni a han ti leh sap a. Chu nula chuan chhang ta mai lo chuan a thutna chu a han tawlh hret a. A hmelah chuan thu ve turin a duh ni ngei a hriat avangin khuala chu a han thu ve ta a. Chutah chu nula chuan, Min hlau deuh em ni? a han ti chhuak ve ta sap a. Khuala chuan phawk deuh taka melhin, A aw chu a hmel ang maia ngaihthlak nuam hi a ni a. Hlau che ila ka rawn pan na ang che, tim deuh tak hian a han ti a. Nula chuan hla tak melh chungin, Ka sazuk pai kap ta si a, ka khuah har em a ni, a han ti sap a. Khuala chuan mak a ti telh telh a, phawk taka en hain, Lasi nula i ni maw? tiin hnai taka a han en chiang a. Chu nula chuan engmah sawi lovin a lu a bu nghat a. Khuala chuan sawi leh mai tur pawh hre tawh lo. An ngawih vang vang hnu chuan, Kan inthian thei angem? Khuala chuan a han ti chhuak phawng a. Lasi nula chuan khuala mit taka en kal chungin, Ka hriatna che a rei tawh. I pu Tumtuala kha ka thian tha tak a nia. I pa pa Satinmana pawh ka hria. I pa pawh ka hria. I thinlungin hmangaih dang a nei tawh sia. Kan inthian thei lovang a han ti a. Khuala chuan a thinlung te pawh hmu vek leh engkim hria ni awma a lan takah chuan a hlau ru ta kher mai a, a mit chuan khaw dang a hawi ta ruai a. Lasi nula chuan Khuala dinhmun chu a hriat chian em avangin a rawn nui ta sen sen a, Khuala pawh chu za lo zet hian a han then ve suk a. Lasi nula chuan Hmangaihna aia thil ropui hi awm lo va sin, hmangaihna dik tak chu zep pawh ngai hleinem. I thil pek theih ropui ber chu hmangaihna a ni a, i dawn theih ropui ber pawh hmangaihna tho a ni. Zahpui tur pawh ni lo ve, tiin nelawm takin an nui sen sen a. Khuala pawh a pangngai ve leh ta deuh a, a rilru nen lam a hmu thei a ngaih avang chuan nuam erawh a ti thei tawh hauh lo thung a. Nakin deuhah chuan, Engah nge i zuk chal chu min kah tir ni? I veng thei lawm ni? a han ti a. Lasi nula chuan, Khuala rilru that zia chu a hriat sa mah ni se a hmu chiang leh zual hle bawk a. Thei teh reng mai. Mahse ka thei lo va ni, a han ti bah ve deuh nak a. Khuala chuan, Chu chu enge ni awmzia? a lo ti thuai a. Ani chuan, Duh chuan ka veng thei alawm. Mahse, i tum ruhzia ka hmuh khan ka veng duh ta lo va ni. Sa ropui leh fing tak a ni a. Mahse, amah aia fing pasal tha hmaah a tlawm ta zawk a nih kha. Keiin i kah theih nan ka pui che pawh a ni lo va, a him nan ka pui lo mai chauh zawk a ni, a han ti a. Khuala chuan, I la ui viau te chuan ka lak atangin i veng thei sia, min kah tir loh mai tur a nia, a han ti leh a. Lasi nula chuan khuala nuih sen sen pahin, Sarual dang tam tak an la awm alawm, zukchal pawh tam tak an la awm alawm. Mahse i kah kha heng lai bialah chuan a chal ber leh ki ropui ber a nih kha. Tawnhriat ila nei tlem ang aia upa te thusawi zawm a, i hman tangkai avangin nangmah aia upa zawk pawh i lakah a tlawm a nih kha. Mi ropui kuta a tluk avangin chuti takin ka ui hleinem. A lu ropui tak hian i run a mawi dawn teh e, nui sen senin a han ti a. Khual a pawh thaw ve huai mai. Tuna i rilru anga nun ngil i put zel chuan pasaltha ropui tak ila ni ngei ang. I ropui thihna daltu thil pakhat chiah a awm, tiin khuala mitah chuan a melh kal mai a. Ani chuan, Enge ni chu chu a lo ti vat a. Lasi nula chuan ngawi vang vang a khuala melh kal chung hian, I thinlung a huatna awm tlat kha a ni, a han ti sap a. Khuala chu a inngaihtuah buai nasa mai a. Enge amah ti buaia a huat bik em em pawh a hrethiam mai lo va. Lasi nula chuan, I pa thihna thuah hian sakeiin mawh a phur hran lo asin, a han ti zuai deuh raih a. Khuala pawh rawn var hawkin, Chu chu enge awmzia? a han ti a. A mitmengah thinrimna rawn vam ham mai chu a hai lo chiang khawp mai. I pa khan sakei chungah kut thlak hmasa turin hun tha a nei a. Ama fimkhur lo leh a chet fel lo a tuar zawk a ni. Fur ruah sur hnuaiah silai lek chhuakin a silai a hlo ta si a, a tuar ta a ni. A thianpa kut tuar lovin kha sakei kha a thi zui ve mai bawk a. I pa phuba chu a thianpain a laksak daih tawh a ni, a han ti dam dap a. Khuala chuan mak hi a ti em em mai a, a thin a rim bawk si. Sakei a hmuh tawh phawt chu that zel tura a rilru a siam nasat thin zia te a han ngaihtuah phei chuan Lasi nula thil sawi pawh chu a ngaihtuah tha thei lo va, a taksa lo tang marin a lo rum chhuak a ni ang chu. Rala'n a rawn sawi nawk nawk takah chuan a rawn harh ta hlawl a. Khuala chu thu chhuak nghal hlawlin a mumang chu a chiangin a tak emaw a ti ni ngei tur a ni a. Khawfing chat tur intham engmah pawh la hmuh chian theih loh lai chuan a hawi ruai ruai a. An bukah mu tih han hriat leh meuh chuan Rala chu a lo thu chhuak fel ve der tawh a. A la tho a zui leh nghal tiin Khuala bengah chuan a han pawh sak sawk mai a. Khuala ngei lutuk chuan a han ban ve nghal zat a. Mahse, Rala chuan, Bengchheng suh, midang i ti harh ange tih leh thaw a han rual nghal a. Khuala pawh chuan buk tualah rawn zui chhuak ve nghal zatin meipui dai duk tawh chu thai vamin chawchhum an han buatsaih nghal a. Rala chuan Khuala ngawi renga che mawlh mawlh chu phun sar sar a biain, Enge i mum angaih hmuh a? a han ti a. Khuala chuan, Ka hrilh ve tawp lovang che. Engah nge min rawn tih buai ni? a lo ti let ve a. Rala chuan, Ka rawn chhan zawk che a nih kha. Taitla rakin i rawn rak nasa mai sia, a lo ti let ve leh a. Khuala chuan dawt sawi chu zir ve duh lo mai teh. Mi nula mal mum zut lai laia intihbuai te zawng lei chhe chawina tham zet asin a han ti a. Rala awi lo lutuk chuan hnuk chat tur ang hrima rum dut dutin khawia nula mah va mang suh che a lo ti hlak a. Khuala chuan vawiin chiah hun kan nei ta. Ka sih channa ah bawk khan han kal la, eng sai maw tak zawng i tawng ngeiin ka ring asin, tiin Rala salu la nei ve lo chu duhsak tak hian a han sawipui a. Sazuk sarep chu thuk phum mawlh mawlhin chaw a hmin ve leh Rala chuan a bar nghal a. Khuala chuan chaw lo fun sak bawkin leilung a lang thei tan tihah chuan a chhuak ta vang vang a. Midang rawn tho chhuak chuan sapel lamah thahnem an ngai tawh vak lo va, salu an nei theuh tawh mai nen sa lah rit taka an phurh tawk zet tur an ngah a ni tawh mai bawk a. Muang mara tuk thuan barin ni a tlangsan deuh hnu chuan ram chin hriat pahin tiin an vak chhuak leh hlawm a. Khuala leh Lianlula chuan sarep la fip tha lo deuh te chu meipui chungah chuan dah lehin an han ur leh hlawm a. Mau satin bawmrang tur hnang an hlai a, val upa hovin an buai ve rak rak a. Khuala mi ze dang deuh tlat leh a ngawi deuh ngal mai chu val upa chuan a mit chhe ru ralh ralh a. Nakinah chuan palai vet lasi te hi an awm tak tak ngem le? Khuala chuan a rawn ti chhuak phawng a. Val upa chuan, Ni e, kan pi pu chenah Lasi nula te chanchin hi sawi tur zawng a tam alawm. Kei chuan a takin ka la hre hauh lo mai a. An sawi danah chuan an awm ngei ni awm chu a ni a. Mahse hmu ve lo tute tan zawng han sawi chian a har lam deuh chu a ni, a han ti a. Khuala te thian dun chuan an beng an lo dawh tha bawk nen. Zawhna lo zawt zelin Val upa chuan a sawi tui ve zel a. Lasi te hi ramsa chunga thuneitu anga kan sawi kum khua hi chu an ni a. Sakap thei deuh te hi lasi zawl kan ti mawh hek lo. A hmu tawh chuan an ngai em em zel e an ti alawm. Tin, tawnmang lasi an ti mai. Mumang lama inlar thin pawh an la awm bawk a ni awm a. Hringfate tan hlauhawm an ni ngai lem lo a ni awm e. Mahse an zawl tawh chuan hringfate aiin an ngai zawk a, an rilru zawng zawng Lasi nula te hmelthatna in a luah zo va, an nun erawh a buai phah fo a ni awm e. Tin, Lasi hi an thi ve thei lo va, nula hmeltha tak angin an awm reng mai a, hun lo kal tur nen lam an hre thei vek a ni awm e. Keini khuaah hi chuan Lasi hmuh leh Lasi zawl awm kan awm reng an sawi ka la hre ngai lo. An sawi dan chuan Lasi zawl te chu ramhnuaiah kalin an inkawm nui her her a, an haw dawnah sa an kah tir leh mai thin an ti alawm. Sa chuan bik te neiin pasal tha ten an kah dawn pawn an lo ti buai emaw a nih loh pawhin an hnawt tlan daih zel e an ti a. Ka an har em em a, sa ropui tham deuh te hi chuan vengtu an neih ang hian an sawi chawk reng a ni. A tak awm lo ni se chuan heng zawng zawng hi hmanlai ata tawh an sawi an sawi bik na maw chu le a han ti leh a. Lianlula chuan ka hmu ve chak a nia aw a rawn ti a. An nui ho dar dar a. Khuala rilru erawh chuan a mumang chu tawn mang la si a nih ve ngei a ring a. A chenna tha ber tur chu a pu hminga sawi kha a ni. Haw thuai thuai a, a nu chu zawh a chak tawh kher mai a. A pu chu Satin mana a ti a. A pu leh chu tum tual a, a ti a nih kha. Engkim mai a la hre chiang em em mai chuan mak a ti tak zet a. Mumang satliah mai chu ni theiin a hre lo va. Ama chungchanga sawi te leh a pa chungchanga sawi te chu ngaihtuahin a pa zamana zawh tur pawh a ngah hle mai. A pa pu ba lak tuma sakei tam thei ang ber tha a duhna te chu ngaihtuahin pa nei loh vanga miin an hmuhsitna zo zai te, a thinrimna thin zawng zawng te leh chhung avanga a pa tihlumtu sakei a huatna chu a hriat phak bakin amah zung a lo kaih tawh reng a ni a. Lasi nula khan thil thui tak hmu tlangin Khuala sakei huatna chuan amah ngei pawh hi sa ropui leh chak tak lakah ngei hian nun a chan ve dawn tih a hmu tlang vek a, chumi pumpelh tir chu a duh ni. Tin, sakei te hi an pianzia leh finnaah pawh ropui leh chak tak danglam taka siam an ni a, a na zawngin hringfate tan an hnawksak ngai hauh lo va. Ranvulh rawn la ang chi hi chu eng emaw avanga an nih tur ang ni thei lo leh Sapel thei lo te an ni chawk thin. Khuala chuan Lasi nula thil sawi tam tak chu hriatthiam loh leh awih mai harsa tih a nei nual a. A bulah khan hmeltha in nui mawi hle mah se, thlamuang taka awm harsa awm hlein a hria. A rilru thleng a hriatsak theih awm taka lan avangin a ṭih ru hle a ni a. Dawi eng emaw an hmang a nih ngawt loh phei chuan han zawl theih mai tur awm ang pawhin a ngai lo hial zawk a ni. Ṭih viau e ti lo chuan a taka nih leh nih loh chian tura hmuh leh chu a chak viau lawi si. Hmangaih nei tawh anga sawi kha a mak tih tak a ni leh a. A rilru chuan Zampui han ngaihtuah a, ama tan ti rilruin zuk chal ngal ruh chang pawh dawhkila a sawi a ni a. Mahse, a bulah eng thu mah la sawi ngai a zeng pawh a ni lo va, hmangaihna chungchang a sawi te phei kha chu a rilru in han chhui dawn dan tur pawh hrethiam reng reng lo va. Lianlulan, a va mak ta veng veng ve le. Lasi chu i hmu ta em ni tia a hnang hlai laia a rawn hawlh takah chuan a ngaihtuahna ta rawn harh chhuak zawkin Lasi nula hmelthat dan tur ka lo ngaihtuah lo mawle a han ti ve a. Tlai lamah khawipui kham lam atang chuan silai rawn puak kal ta raih raih mai a. Lianlula chuan, Aw haw le, pasal tha che ta ni ngei ang le, tiin phurna khat mitmeng a rawn chhuah nghal a. Khuala nen chuan tlan mai inring ru takin beng an chhi kar mai a. Mahse, silai ri dang reng reng a rawn chhuak nawn thei ta lo va. Ni tlak hma deuh hian Rala chu Sazala pu chungin bukah chuan a rawn lang hlawl a. Val upa ho chuan an lo lawm thiam hle a. A che ka va tui dawn em tiin an han puah nghal zung zung a. An zahna hnung ber chu Rala Sazaka chek thiang tak nen puar el evin zanriah an kil tlang ta a.